tu la enga in helam te tingai bian lu e han soi ve lawa tu ka tu tak set ka fa soi lo ko nga ya mi lo sha thiam mai te che OK。阿爸，no，怎么的？ vai tha ba to pate lo ha lo ro kalau me Pa. Nu. Pa. Makan. OK。 che nga nei ta la en zang ni la ba nga Hello mà hiền ô. để kan ta na in pek ni hi kan thing ni tur ani lo Tu nam hang ngai ro.
DS Family ilo subscribe ve nge do niya